Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk thar leh vek che u a ni e. Vawiin hi July ni 31 kum 2024 nilai ni a ni a, tun tum chu thu thar tawi te thlirin in ngaithla leh teh ang. Ramhnuaiah hmeichhe pakhat kum sawmnga mi vel chu a ke a thir chain hmanga nghet taka phuarin thinga an khai hmuh a ni a, Police lam te rang taka hriattir niin Police te hian an chhan chhuak a, enkawlna tha pek mek a ni. Hemi chungchanga kan thawlakna in a tarlan danin kar kalta July ni 27 kum 2024 zirtawp ni tlai lam Dali velah khan India ram Maharashtra a Sindhudar district ah he thil thleng rapthlak tak mai hi hriat leh hmuh a nih thu a tarlang a. Zirtawpni tlai lam Dali velah hianin he hmeichhia kum sawmnga mi vel hi a ke a thir chen hmanga nghet taka phuar beh niin thinga an khai hi mi thenkhat ten an hmu a, rang takin police hi an hriattir zui ta a ni. Police ten an zirchianna atangin he hmeichhia hi tunge a chungah tharum thawhna rapthlak tak hi titu tih hriat la ni lovin theihtawp chhuah zawn a ni a. Amah hi tarlan tak angin kum sawmnga mi vel ni tura ngaih a ni a, he hmunah hian ni hnih vel zet mai chu a awm tawh tura ngaih niin ruah nasa takin a nan bawk avangin a taksa a chau hle a, hetia hmuh a nih lai pawh hian nikhua a hre mumal meuh tawh lo a ni. A taksa dinhmun atangin a chunga thil sual rapthlak tak titu hi tunge a nih sawi thei chi zia zang a ni lova, Hospital-ah tuna enkawl a nih mek lai pawh hian thawktu doctor lamte chuan He a thil tawn rapthlak tak hian a rilru a nghawng nasa hle a, engtikah nge a chunga thil thleng rapthlak tak hi a sawi chhuah thei ang tih pawh sawi lawk theih a nih loh thu an sawi a ni. Kan sawi leh kan tarlan tak angin he thil thleng rapthlak tak mai thlenna hi India ram Maharashtra Sindhudar district niin Sindhudar atanga KM 150 vel zet tura hla Sonorli khua beram vengtu pakhat chuan ramhnuaia hmeichhe pakhat hmeichhe pakhat mang ang auri chu a hria a, rang takin a pan zui nghal a, hetah hian he hmeichhia kum sawmnga mi vel a ke a thir chain hmanga nghet taka an phuar leh thinga an khai chau tawh tak mai hi a va hmu ta a, police lam te a hriattir zui ta a ni. He hmeichhia an check chian atang hianin US passport copy pakhat hmuh a ni a, hei mai bakah hian document pakhat, Tamil Nadu address leh tin Aadhaar card pawh an hmu tel bawk a ni. He hmeichhia hi rang takin Sawantwadi district-a Sawantwadi state-a Konkan biala hospital-ah hian rang takin hruai zui nghal a ni a. Hemi hnuah hian Sindhudaka Oroch hmunah hian hruai zui leh nghal a ni bawk a ni. Hetah hian a hriselna dinhmun te enfiah a nih hnuah Goa Goa Medical College lamah hian enkawl turin hruai zui leh a ni a, tunah hian enkawl mek niin a hriselna dinhmun hi a tha lo hle niin report chuan a tarlang a, kan tarlan tak angin US passport photo copy khat leh tin Document dangte a nei vang hianin a chhungkhat laina te a rang thei ang bera zawn zui nghal a, dap zui nghal a ni bawk a ni. Amah hi Lalita Kayi tia hriat a ni a, a visa pawh hi a tawp tawh bawk a ni. Foreigner Regional Registration lam te pawh hemi chungchang hian biak pawh vek niin theihtawp chhuan chhui zui hna thawh zui zel a ni a. Police lam te chuan heta tanga report an siam dan hian India ramah hian kum sawm kalta vel atangin khawsa in a cheng tawh tura a ngaih a nih thu an sawi bawk a ni. Tichuan amah hi a pasal Tamil Nadu lam mi hian heti lai ngaw hnuaiah hian chain hmanga phuar betin a kalsan ta a nih an ring a. A pasal hi tunah hianin police lam ten Maharashtra leh Goa lamah te theih chaw theih tawp chhuin zawn hna an thawk mek a. Report kan siam lai thleng hian man a la ni lo a ni. Amah hian tun dinhmunah hetianga a chunga thil thleng rapthlak tak mai hi sawi thei chi zia zang a ni lo va, Police lam te chuan ni hnih ni thum vel zet tur chu chaw leh tui engmah a ei tawh lo tura an ngaih thu an sawi a. Engtiang taka rei nge thil chain hmanga thlun behin thingah hian khai a nih tawh tih pawh hriatthiam harsa a nih thu an sawi a. Tunah hian medical lam chuan theihtawp chhuahin treatment pein an enkawl mek a. Official lam te chuan a ka atanga a chunga thil thleng rapthlak tak hi hriat ngei beiseiin hma an la mek a ni. Vawiin July ni 31 kum 2024 Nilaini hi Akashvani a hma All India Radio tia kan lo hriat thin dincham vawi 58 na a ni a. He hunah hianin Akashvani-a thawktu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk cheu a, kan lawmpui cheu a, Zoram tana hna ropui tak thawktu kan beng tivartu leh chu mai piah lamah chuanin Zoram mipuite khua leh veng kilkhawr ber chen maia zaimawi tak tak leh thuthar ngaihnawm tak tak te, news bengvar thlak tak tak te min hluitu innihnah hian Zoram mipuiten inchungah lawmthu sawi tur tam tak kan ba a. Inchungah kan lawm em em a, chutih rualin kum 58 na inthleng thei hi kan lawmpui tak zet cheu tih lai kan sawi ni ta se a tha awm e. Awle, Akashvani, Aizawl, All India Radio, Aizawl tia kan hriat thin hi kum 1966, July ni 31 ah khan Tuikhuah tlangah din a ni a, hetah hian a tirah chuan Assam Type inah hian All India Radio hian bul an tan a ni. All India Radio tuna Akashvani, Aizawl tia kan lo hriat tak hi ram buaina a hrin chhuah tih ngam kha a ni a. Ram a buai a, chuvang chuan ram buai lai taka din a ni a. India sorkar chuan ram a buai tak avangin Mizoram hmun hrang hrang ram kilkhawr te hmun kilkhawr a mi zawk ten India ram leh Mizoram chhunga thil thleng te an hriat zung zung theihna tur atana hma lakna a ni. Awle eng pawh ni sela tun tum atan chuan khang zawng kha report kan dah chhuah theih chu a ni ta a. Thu thar lutuk te awm tak lovah chuan thu eng eng maw All India Radio Akashvani Aizawl chungchang kan sawi takah chuan thu behbawm han neih ve zauh kan duh a. Chumi hma kan sawi lawk tu chu hei record kan neih laiin ruah a sur tha duh viau mai a. A record te pawh bengchheng tawk a awm lo thei lova hemi chungchangah hian thlirtu leh ngaithlatute pawh in mihriatthiamna kan dil a ni e. Awle, kan sawi tak angin vawiin hi All India Radio Akashvani Aizawl kum 58 na an ni ta a. Kan pi leh pu, kan nu leh pa te chuan an sawi thin a, All India Radio, aw radio hrim hrim Mizorama a rawn luh chungchang hi an sawi thin a. Chutah chuanin radio a rawn luh hianin an ngai ropui em em mai a. Kan khuaah phei chuanin khatianga radio a rawn luh tirh khanin, Radio kha battery an han thun ful a, thenawm khawveng a khaw nawt tak meuh meuh khanin Mizo tawnga thupuan te zai te kha ngaithla turin an fuan khawm a. In lian tawk tak mai nia chutah pawh chuan leng lovin kawt velah te khan an fu nghek nghuk mai a. Patling pui pui leh putar pui pui pawh khan bang awngah radio zai leh thupuang lai kha ngaithlain an bih thla ngar ngar a ni tiin an sawi thin a, a hlimawm phian te pawn kan ring ve a ni. Awle chutih rual chuan kan naupan lai hetianga kan nu leh pa ten an naupan lai an sawi takah chuan rilru ah lo lang ve a. Kan naupan lai hianin black and white TV chauh hi awm thin a, chung hun lai chuanin DD Metro kan tih te tin DD enge kan chiang ta chiah lova chumi India channel chu pahnih a awm a, Bangladesh a awm a, Burma a awm bawk a. A bik takin Burma kha chu a man fuh hleih thei lo, man fuh zeuh chang a awm a, antenna kha tuten emaw an han her kual pap pap thin kha a ni a, khang hun lai te kha a ngaihawm hle maiin kan hre thin a, an hming han tah lan te pawh mawi lo lam an em lo turah ngai ta ila, kan khua chuan Pu Thuama, Pu Ralthuama te hi a nei hmasa an ni a, kan hre ve reng mai. Khang hunah khanin TV a chhuak tawh phawt a nih chuan a hmuhnawm emaw hmuhnawm lo emaw patling nutling naupang thleng mai khan kan vai hma pak pak mai kha a ni a, chhungkaw tan khan chet pawh kan ti bah hlah nasa hle turah te kan ngai thin a, tap chhak thleng mai khanin kan intlar nghek nghuk a, keini naupang te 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 phei chu en pha ve hek lovi nu leh pa te khan min ko ki chhuan a, khat atang khan kan thlir ve hram hram thin kha a ni a, mahse ka ti mai mai thin a khang hun lai khanin TV neitu te radio neitu te pawh an ni tho mai, khang mite pawh khanin Ningin hle viau thin mahsela tun hnuan ngaihtuah chang chuan lung ti lengtute pawh a nih ve hi kan ring rum rum thin a. Kan naupan laite chuan han ti ve khanglangi Soleil a rawn chhuak dawn an ti a, chung hunah te pawh thing kan thawh a, thing fak hnih kan keng a, a neitute kawtah tiang khan kan han dah a, tichuan kan han thlir ta thin kha a ni a. Chu mai piah lamah chuan a neitute kan dil hreh si a, a nih loh pawn TV pahnih pathum vel a rawn awm ve a, Chungah chuan naupang uiteri min nam tiin min han hnar bawk thin nen, thei leh thei lovin thawm dim em emin kawmthlang atangin kan han veh tan chho a. Tichuan TV an chhuah ngei tih kan hriat ve leh thiante kan han hui zauh zauh a le. Tichuan TV en turin kan han hnai ṭiam ṭiam a, kawngka kan han kik a, min han hawn duh lo ngei mai a. Chutah chuan tih dan kawng dang kan han dap a, bang awng kan zawng a, kan hmuh hmuh atang khanin kan han bih thla ta thin a ni a. Chuta karah chuan thenkhat lain kan bang awng bihna kha an rawn hnawh hmak hmak a, a nih loh leh eng eng emaw khanin an rawn hliah vel thin kha a nia. Khang hun lai kha chuan huat thla la awm ve tak mai kha a ni a, kan rilru te te khanin a uiawm loh tehlul nen chawi engmah a pun belh si lova te kan lo ti ve nang nang thin kha a ni a. Amaherawhchu chu a hun lai kha chuan a neitu tan chuan ninawm tak mai kha kan lo ni ve thei dawn tak meuh meuh hian kan hre ve thin a, engpawh ni sela thil reng reng mai hi a hun lai zir hian a lo ropuiin a lo ropui lo a, a lo nep mai mai thin hi a lo ni a. Tun ang khawvelah chuan radio te pawh ah mi tam tak chuan kan ngaithla peih tawh lo a ni a, TV te pawh kan hung mawi mai mai a, kan thlirin kan ngaithla peih tawh tak tak lo a nih hi. Amaherawhchu table lam kan tih ang chi te pawh a rawn chhuah hlim, lalṭin rawn chhuah hlimah te pawh kan khua hian ka pi te hi a nei hmasa ber an ni a, zanah ka pi ngei maina table lam lalṭin an chhi eng pap pap a, an herh sang pap mai an herh hniam a, khang chhim leh thlir chak hrim hrim khan patling pui pui kha an inah an leng khat ve ṭhep ṭhup tho a ni. Chutiang chu khawvel nih dan a ni a, tunang. Hian changkanna te a la sang ve lem lo a ni a, amaherawh chu khang hunah khan an hlimpui a, khatiang an nih avang khan an mawl an aa ta tihna lam kha a ni bik chuang lo tih lai te pawh hi kan pawm leh kan hriatsak te pawh a tul ve in kan hria a. Chutih rual chuan tunlai thangthar te ti ve khang lang ta ila, teenager kan tih te kan van neih zia te hi kan hriat a tul hle te pawn kan hria a. Kan duh duh tunah chuan kan kuaiin kan ti zung zung a, zirna chungchangah pawh phone kan hmet eng a, kan zirlai kawngah min tanpui theitu thil tam tak te kan keu chhuak zung zung thei a. Mitin a chak zawng leh a hmuh a thlak hlelh zawng apiang te kha kan thai chhuak zung zung a. TV ah a hma chuanin an rawn pek chhuah hun kan nghak a, zan dar kua leh a chanve dar sawm tih te nghah a ngai tang tang a, darkar chanve lek chhuak tur ang chi ah pawh khatiang kha kal pelin Tunah chuan TV a kan hmuh theih ang chi tawh phawt mai. A aia famkim zawk mah kha kan phone hmangin kan thai chhuak zung zung a, kan thlir duh hun apiangah tikhan kan thlir a, khawvel thil thleng thar apiang, khawvel lehlam ami te pawh a thlen atanga sikhen hnih thum lekah kan lo hmu ve zung zung mai chu a ni a. Heng zawng zawng te hi lawmna chang kan hriat a tul a, hetiang dinhmuna min dintir theitu chu a hmasa berah chuan kan nu leh pa te an ni a, an thlantui hmangin Heng te hi kan nei a ni tih hi kan hriat thil tul tak niin kan hre ve bawk a ni. Chutih rual chuan hmasawnna a zuan chho a, hmasawnna rahbi kan kai thar a, hmasawnna tlanga kan lawn mek lai hian heng kan hmasawnna tam tak te hian kan ramah chhiatna leh vanduaina tam tak te, tawrhna tam tak te min thlen thei a ni tih erawh hi chu kan hriat a tul em em a. Hmasawnna hianin eng eng emaw side effect kan tana tha lo te hi a rawn keng tel ve thin a. Chutah chuan inveng thiamte tan chuan khawvel hmasawnna hi a ropui a, inveng thiam lote tan erawh chuan chhiat lai let derna, nunna hial channa a ni thei a, piangsual rual ban lova min siam theitu a ni bawk tih te hi kan hriat a tul hle bawk a ni. Eng pawh ni sela tunlai khawvelah chuan kan changkang tawh a, changkanna in min hual thup tawh hnuaiah hian kan pi leh pu te emaw kan nu leh pa te nun Hring nun an lo hman ve te kha mawl ṭhing tih hi kan ching ta viau mai a, eng pawh ni sela kan pi leh pu kan nu leh pa te kha an mawl lova an ṭhing bik lo va ni. Nang leh kei hian hmasawnna kan neih chhan te, smart phone kan neih chhan te, computer hmaa kan ṭhut chhan te, in ropui tak tak hnuaia kan khawsaka kan chen chhan te, thawmhnaw mawi tak tak nena laitual kan len chhan hi kan nu leh pa kan pi leh paw kan pi leh pu mawl ṭhing kan tih te Thlan tui an thawh rah avanga he dinhmun hi chuangkai zawk kan ni tih hi kan inhriat a, kan theihnghilh lova chawimawina chang kan hriat fo hi kan tih mak mawh niin kan hria a, kha kha kan belh teh luam ni ta se a tha awm e. Awle, Rumliana YouTube channel hi duhsak takin min thlirsak thin a, thurawn duhawm tak tak te pawh min pe thin a, inchungah kan lawm tak zet zet a, min thlirsak zel tur pawn thlirtute thinlung takin kan sawm zeuh a, Tichuan min siasak zel tur pawn kan sawmin kan dil bawk che u a ni e. Awle, zan in atan chuan mangtha muttui ka ti tawh phawt meng che u. Ni zavaiin muttui u le.